kan chuan ber ni ro se ziak tu sang te Ronald mathai bung thum chang saria tanga chang som nima sela farisai te le sadukai te tam tak a baptisma chang tura local amu vele an hnena rul tha te u thin ur lo thleng tur hi tlan san turin tuin nge zil che u chuti chuan sim hing putlakin ra ro u Abrahama kan tha tu anialom ti in ngai tu asu u pathianin heng lungte hi Abrahama tha te adin tir theye kati che u hi tun apangin thing bultina reipui anda ta chuti chuan thing tin ra tha a ra lo apiang an kita meya an pai thin kan thil ti thata kan ngai te kan fel na zong zonga kan ngai te hian sual laka min humin thiam min chantir thei mi lo rul tha ti hialin baptistu Johanna Khan khovel huwa mi fel anga ngai om takte po kha alo ti mia mai ani kha kan pui thu na te ko hrana kan ni na te emo kan lowin lak fek phone na mi hringa tanga chuak hian pathian atilom thei mi lo Christian inti chung kwa atanga piang Christian ram intia piang kan ni awangot hian ring tu Christian kan ni ngal ngot silo mi tu po Christa thi na le thole na rin a trompuya an pian thar lo chuan van ram an lut don lo Christa a chau mi hring thar thil siam thar kan ni sia ama rin na nena sual kalsana thil tha tia nun mang tur kan lo ni to chutianga omlova sual la thurol pui thei reng tan a minga Christian inti hian omzia engma anei don lo chu wang chuan Christa Isua a omin nun thar min pek to angin thiang lim le moi takin ilo omang u thiang lim na lovin tu man pathian an mudon silo Christa thisen chau hi kan sual tleng faya chatuana nunna nei khopa thiang lima min omtir thei om chun ani si a kan chuan berle kan nuna lalbera kan lalpa Isu Christa chau hi lo nimol ro se ama lovin engma kan nilova ti thei po engma kan nei lo ani si a Korin thon khat bung khat chang som ni pakwa tanga som thum pakhat chuti chuan pathian ma a mi tu ma anin chuang theilowang nangni ero chu ama zara Christa Isua chuan in omani ani chu pathian hnena ta kan tan finna a siam ani felna a te thiang limna a te tlanna a te nen chuti chuan an ziak ang khan a chuanga piangin lalpa chuang ro se lalpan malsom churo se